Special Report, Chief Minister Office atangin Chief Minister hmasa te thlalak tar lai a bo em ni? Chief Minister lo ni tawh te thlalak dah bo vek a ni a, India President leh Prime Minister inkar cheh in Chief Minister Lalduama thlalak chauh tar a ni thung. Chief Minister lo ni tawh zawng zawng in kalphung zahawm taka an vawn leh an chhawm zui ngar ngar. Chief Minister hmasa te thlalak Chief Minister Office banga zahawm taka tar reng thin chu hmuh tur a awm ta lo. June 25 ah khan hmuh a la ni a, August 25 tawpah chuan hmuh tur a awm tawh lo a ni. Hei hi kalphung thar Chief Minister lo ni tawh te ngaih theih lohna leh mahni indah len tumna Chief Minister zawng zawng zinga langsar super ber nih tumna thinlung put avanga dah bo a ni thei angem tih hi zawhna lian tak a ni. Sorkar dang zawngah Mizoram Chief Minister lo ni tawh te Pu Chawchhunga, Brigadier T Sailo, Pu Lalthanhawla, Pu Laldenga leh Pu Zoramthanga te thlalak kha uluk taka frame in Chief Minister dinhmun lo luah tawh te zahna entir nan leh inchawimawi nan tar reng an ni an ni thin. Kalphung thar Chief Minister rorelnaah hian Chief Minister hmasa te thlalak ringawt pawh kha a lo hnawk an ti thar ta viau nge Chief Minister hmasa ten kalphung zahawm taka an lo chhawm nun tawh chu Chief Minister Pu Lalduma rorelna hnuaiah tih tawp a ni dawn ta em ni? a ti a ni. Mizo Special Report nia rawn tar lan dan chuan kha te kha kan rawn chhiat chauh ve nia.